Khu phura hei hi hetiang valley hi Palak valley hi a awm a ni tih hi ka hre lo reng reng a a nuam em em a a kawng hi kan riahna khua a ni ta khung khu heta tang hian en chhin ang. Hetiang hian heng laiah hianin Phaizawl hi awm ang tih ka lo mitthla ngai lo ka ring pha ngai lo tiang tlang pawng karah hian maw a nuam em em a kawng hi teh deuh tih mai chuan a ni ta tin kawng hi furah chuan tunah hi chuan kal ngaihna a awm lo tluk a ni ta umm. Ken kal ila. Engmaw? Chutah pressure leh sensor in stop leh chuan inah thleng phei phut ila. Nia. Min tih dan dan. Palak ang kal lawk a. An lo aw lo Ka duh che sin keimah. Khan an awm thin kha nu kha. Side tah kan lut ang. Vawiinah kan siam tha maw kan tih kha hei a lo la tha leh lo a. Pressure sensor hi. Pressure sensor. Pressure sensor. Hei. Ma. Kan chinna chhan. A eh kha sensor pakhat hi thlak a ngai a. Data kan check a a lo tha lo va. Kan zinna chhan. Kan zinna chhan ber. Kan zinna chhan ber ti lo chuan kan awm thei lo. Ma! A nung e. A nung thei e. A sim chei, a sim in vawn hei lo chhia a. Hei hi ni te hi ni. Hei hi kan hman vang a ni. In va hman ve in ride kual mai mai a an tih kha kan hman vang a ni lo hei. Kan zin chhan nih hi hei. Hei hemi hemi vang a ni lo. Kan hman vang a zin ka ni lo. Kan hman lo vang a zin zawk a ni. Mi te mai hi. In zin reng tir ngawt a.